Awle, mi tam tak ten an hriat loh fo thin chu an tha ve thei tih hi ni. Korin khua mite hian tirhkoh pawl lehkhathawn pahnih bunga chang 70 ah khanin mi Krista ah a awm chuan thil siam thar a lo ni ta a tih kha kan hmu a ni. Chu thil siam thar nihna, mi thar nihna chu mitin ina kan chan theih hi ni tlat mai a ni. Amaherawhchu hei hi mihring tam zawk te hianin kan hmu thiam lo a, kan hre thiam lo a. Tichuan, mi tha zawk kan ni ve thei tih kan pawm thei tlat lo mai a ni. Awle, mi tha zawk nihna hi aah Mizo te ka ti dawn nge ni, kan hmanhmawh mah mah thin a. Mi tha zawk han tih hian zan khat kan han inhlan a, Pathian hmaah kan inhlan a, speaker ten inhlan te han siam a kan han inhlan a, fel famkim nghal vek turah kan inngai a, a ni lo. Chu ai chuan Pathianina a tih danglam theih tura nitina Pathianina a thlak danglam theih tura inpekna nun kha lo ni zawk a ni. Thlarau lama harhtharna te, thlarau lama hmasawnna te, tin mihring kan nihna anga hma kan sawnna hi nitina lo thleng tur a ni. Mahse chumi lo thleng tur chuan duhthlanna kan pek a ngai a, chu kan duhthlanna chu Mi tha zawk ka ni ve thei ni tih pawmna kha a ni ta a. Chutah chuan kan nitin nunah mi tha zawk kan nih theihna tur kawng kan zawn zel kha a pawimawh ta a ni. Awle Sambunga chang thum i lo en teh ang. Aw Lalpa, zingah chuan ka aw hi i lo hre thin ang a, zingah chuan ka tawngtaina hi i hma an ka rel fel diam ang a, ka lo ngaihven thin ang, a ti a ni. Mi tha zawk nih theihna tur atana kawng pawimawh deuh mai chu nitin Pathian nena bul tan hi ni ta a ni. Lalpa zingah te chuan ka lo biang che, ka lo pan ang che tih kha Davida khanin hi Psalm-ah khan tuna ka chhiar zawh tak chiah khan a sawi a. Chu chu nang leh kei pawhin kan tih ve thei a ni. Mi tha zawk nih theihna tur atan duhthlana kan siam hmasak ber chu kan thawh veleh hian kan phone check hmasa ber loin tawi te tal Pathian hnenah tawngtai la a theih phei chuan Pathian pawlna thar nei thei turin Bible changte chhiar ila. Chumi ti tur chuan i thawh ve leh Pathian hnenah dam taka kaihthawh che avangin lawmthu sawi la. Bible chang chang khat tal chhiar tum la. Finna thinlung i neih theihna turin Pathian hnenah tawngtai la. Tin, i thawh ve leh i tawngtai chuan Lalpa vawinia hian i aiawhin mite hmaah ka kal dawn a. Nangmah aiawhtu ka nih avangin khawngaih takin nangmah aiawhtu anga ka lan theihna turin khawngaih takin min hmang rawh tiin Pathian hnenah dil a. Tichuan, mi tha zawk nih theihna tur kawng pen khat chu i pen thei dawn a ni. Awle, zing thawh vel leh tih tur a awm ta. Pahnihna enge kan tih ang? Jakob-ah khanin Thu pawimawh deuh mai helai hian a awm pung khat ah chang 22 nah khan nimahsela thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u chuti lo chu mahni inbum in lo ni dah ang e a ti. Mi tam tak chuan Bible kan chhiar a, a then phei chuan kan ziak chhuak a, kan chhiar dep dup. Mahse a pawimawh ber zawk chu Bible chhiar a that rual hian kan thil chhiar a kan thil hmuh te kha zawm duhna thinlung kan nei tur a ni. Chhiar satliah ni loin kan hmuh ang ang, thu dik kan hmuh ang ang te kha zawm duhna thinlung kan nei tur a ni. Bible chang khat inchhiar chiah ta a, chutah chuan helai thu hian enge min zirtir a tum? Pathianin helai hian eng zirtirna nge ka tan a neih? Sual, heti lai hian ka kalsan tur thil a awm em? Heti lai hian tute emaw ka ngaihdamna tur kawng Pathianin a lo dah em? Keimah ka inthlak danglamna tur a awm em? Hriatna ringawt thu awihna tel si lo hi chu Pathian duh zawng a ni lo a, Pathian thu hriatna, thu kan hriata zawm duhna, awih duhna thinlunga kha Pathianina a duh chu ni ta a ni. Bible kan chhiar ang, kan chhiara chu zawm tumin hma kan la ang. Awle, mi tha zawk kan nih theihna tur kawng thumna. Thutlukna i siam hma reng rengin tawngtai thin rawh. A pawimawh khawp mai keimah ngei ah pawhin hei hi vawi tam tak ka chet sualna tur leh ka tih sual palh tur thilah hian Pathianin min lo veng him ve tawh a. Thufingte bung thum chang ngana khanin heti hian a ziak a. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh. I kawng zawng zawnga amah chu hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che, a ti. Lalpa chu i thinlung zawng zawngin reng langma hriatna innghat suh, a ti. Aw, hei hi ngaihtuah la ka duh. Social media ah Thil i type ta i chhut ta a. Aw WhatsApp ah te mi thil i thawn dawn a, i send hma khan aw send tih i click hma khan Pathian hnenah hei hi ka sawi ve tur a ni em? Hei ka tih ve tur a ni em tih i zawt thin em? Chuvang chuan lawm mi tam tak social media an chetsualna chhan chu social media an duh duh an post a, mi rilruna tur nge a nih leh nih loh pawh an ngaihtuah lo, a tawpah phei chuan case lian tak te an neih phah thin a ni. Chuvang chuan eng thutlukna pawh siam dawn la, Pathian hnenah tawngtai la, Pathian hnenah ka thei hi ka tan a dik dawn em? tiin Pathian rawn thin ang che. Tin, eng thutlukna nge Pathian i rawn ang? Thil i lei dawn reng rengin, a bikin thil chhungkaw sum leh pai tibuai thei thil ah ngat phei chuan Pathian i rawn ngei ngei turin motor i lei dawn emaw? Aw, ni lo vek pawhin ah computer i lei dawn ni emaw? Eng pawh ni sela, i sum leh pai ah khawih buai thei thilah chuan rawn ngei ngei tur. Khawih buai thei lo thilah pawh thil thar kan neih dawn reng reng hian Pathian hnenah hei hi ka tan a tha ngem tih hi dil hmasa ila kan ti sual lo nge nge ni. Tin, thil awih thil mi tam takina ah in ah sawi tam loh mi tam tak kan sawi tam pawisa i puk tir hmain Pathian hnenah hian tawngtai hmasa phawt rawh. Tunlaiah misual an tam lutuk mi pawisa puk a chu an pawisa puk te pe leh duh tawh si lo hi an tam em em mai a ni. Pawisa puk ah hian case file dawnin case file har bawk si a mi tam tak tah leh rumna a thleng tawh a ni. Chuvang chuan i pek theih tawk hei hi min rul leh dawn lo ta sela A pawi tham lo ang, i tih tur ang chin lo ah phei kha chuan mi in pawisa puk a an dil reng reng che hian Pathian hnenah Lalpa hi puk tir hi thil tha a ni em? Pathian hnenah dil phawt la tawngtai phawt thin rawh. Tin, i career i thlan dawnah hmalam hunah nurse nge ka zir ang, doctor, engineer nge ka zir ang, cement mistiri nge ka tan dawn, thing mistiri ah. Aw, khang zawng zawngah hna kan thawh dawn reng reng khan Pathian dil ila hna zawng zawng hi kan tan a tha miah lo a nia. Mi pakhat chu sorkar hna hna lian lutuk ni hran loh ah hian a thawk ka mi hriat a ni. Mahse, hna dang tlema zu in awlsamna lam mahse hlawh tha zawk si ah khan a hna hmu a, min rawn ve a ni. Mahse, keina ka rawn chu hei hi ni. Ka lo tawngtai phawt ange ka tia. Pathian ka rawn a, ma tan ka rawn, a tan tha dawn loin ka hria, mahse kha khan hlawh tha zawk kha i ta tlat mai, mahse vanduai thlak tak maiin zu tamna lamah a thawk ta, khawvelah pawh awm tawh lo a ni. Hna kan thlan dawn te hian Pathian rawn thin tur a ni. Tin, thinrima kan tawng chhuah hma hian tawngtai ve phawt a tha. Hei hi a har ta rawk e pawh har ka ti lut tuk mihringin har kan ti. Mahse ngate kan tawngtai phawtna hian kan tawngtaina hian mi tha zawkah min siam a ni satliah mai lo a, kan han thinrimna lutuk atanga kan han chawl det ta a, chu chuan fim zawk a ngaihtuah tur ten Pathian khan direct in min rawn pawl nghal lo anih pawn Pathian khan indirect takin fim zawk a ngaihtuah turin min ti thin a ni. A chang chuan thutlukna i siam hma khan Second 30 lek pawh han tawngtai la, kha khan second 30 lek i pek khan dam chhunga i inchhirna tur thil ti lo turin a veng thei che a ni. Chuvang chuan mi tha zawk nih dawn chuan thutlukna siam hmain tawngtai phawt a tha. Awle, mahni tlin lohna kan sawi leh teh ang. Tawng chhuah hmain ngaihtuah phawt a tha. Thil hi sawi chhuah bawrh bawrh a awl khawp mai, mi chhungkaw chungchangah te, mi chanchinah te, mahse ka thil sawi hi a dik ngei em? He ka thil sawi hi ka sawi chhuah hian kha mite tan khan a hrehawm ang em? Sawi chhuah tul tak a ni em? Tin, he thil ka sawi chhuah hian keimah emaw anmahni emaw kha a pui ang em? Hetiang hi ngaihtuah hmasa thin teh ang u. A nihna takah chuan inleichina tam tak, inthian thatna te, chhungkua te, keh chhiatna tam tak hi chu ngaihtuah chiang mang loa tawng chhuah phawng phawng atang hian a lo in tan tawh thin a ni. Chuvang chuan i tawng chhuah hma khan ngaihtuah hmasa thin ang che. A dang lehah chuan Efesi Bungli chang 32 na hi kan chhiar phawt teh ang. Efesi Bungli chang 32. Tin, inkhawngaih tawn a, lainatna neiin awm ula, Pathianin Krista a ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u. Ni tinin ngilneihna hi ho teah pawh lantir thin ang che. A theih hram chuan mi pakhat tal kha i fuih phur, nun nuam an tih theihna turin tawngkam hmang thin rawh. Entir nan, a theih hram chuan nuih tam tur a ni, smile maw? A van karak zawnga nuih uarh uarh ai mah hian mi kan tawh reng reng te, mi kan hmuh reng reng hian han nuih sak ila, an mahni kha kan va notice ve a ni tih kha ti ila, kha khan nuam takin mi hun a hman tir thei a ni. Ka hnenah mi pakhatin a sawi chu a pian thar tawh hnuah ti hian min hrilh a, Poem. Ahh ka ruih thin lai ka sual ve lai khan kan in tawh apiang hian ahh min rawn nuih sak a a nih loh pawn min notice tih hriat deuhin i lu in bu nghat ta a kha khanin ah ka rilru ah ah thil rawn dah a nei a chu chu rawngbawltu zawng zawng te hian Min la kalsan lo, min la hre ve ni tih kha kha khan ka rilru a phur a min pe a, a hran pah chuan thu tha min hrilh miah lo. Mahse khatia min hre ve ni tih i rawn lan tir ringawt khan ka nunah danglamna thlen a ni ti ve tlat mai nih chu. Aw nuih te mi va notice hi tha aw, a bikin keimahni ai hna hniam zawk thawk te, keimahni ai sual zawk anga lang te, keini aia society hniam zawk anga lang te hi kal pelh mai a aw lutuk. Mahse biak hram hram, va nuih hram a tha. Tin. I ngilneihna kan lantir theihna chu ka lawm e tih hmang hian a ni. Ngilneihna tih vang mi tam tawk chuan thil pek thur thur kan tia a ni lo. Mi tu emaw in thil an tih sak che a, ka lawm e tih hi ngilneihna lantirna a ni. Kha tawngkam kha kar khat chhung a lo dawng tawh lo mai thei maw? Tin, upa zawk te Mizoramah Ka tha ka ti em em mai chu sikul naupang tam tak hian a inching ta lo a, thutna inken hi Government Mizo High School ah higher ah khin ka kal thin a, kan zirtirtu ten kha tih lai min zirtir thin kha bus ah inchuan reng rengin ai upa zawk leh hmeichhia an nih chuan thutna ken zel tur kha kha ka chhawm a, tha ka van ti tak e aw ai upa zawk te zahna maw kalkawngah thil rit an phur a. A nih loh pawn bag return pawh ka lo khai chhawk ang che tih ang chi te ngil neihna lan tirna a ni. Tin, mi tu emaw khaw har tak va tlawh zawk te, va tlawh a va tawngtai hluah lam a ni lo. An ina va len luh a va ti ti pui bawrh bawrh te kha ngil neihna lan tirna a ni. Tin, mi aah i thian te kha sum leh pain i pui thei lo mai thei mahse harsa nan tawh chang te khan e i tho leh thei ni aw kan han ti ringawt te pawh khan an hunah nasa takin thu a sawi thei a ni. Chuvang chuan ngil neihna lan tir kan han ti thil lian pui pui ngaihtuah suh u. Ahh khawilai emaw fahrah chawmna ina ah buhfai bek bek va put luh reng kha a theih loh kan chhum neih ten a tlin lo mai thei. Nuih chu mi kan ti thei vek, midangte va hriat hria anga va lan te kan ti thei vek. Aw tin midangte va fuih phur te kan ti thei vek, mi khawhar zawk te va tlawh kha kan ti thei vek. Chuvang chuan nitin angin neihna lantir tur hian ti thei lo kan awm lo. Awle inngaihdamna hi kan lantir tur a ni. Kan thinrim kha ni in tlakpui lo turin Bible chuan min ti. Maw? Thinrim loh chu har, mahse theih hram chuan midangte kan va ngaidam thin tur a ni. Midangte ngaihdam tih hian ka ngaidam che va tih hluah a ngai lo. Maw? Midangte ngaihdamna chuan an tihsual te, kan laka tawngkam tha lo an hman tawh te pawh kha phuba lak duh lohna kha a ni mai ta a ni. Kha kha ngaihdamna a ni mai. Tin, thufingte bung 15 chang a then kha ka chhiar a, a then kha ka chhiar lo a, mahse a then te chu a chang tha ka tih lai deuh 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 ka rawn chhiar ang a, a then te chu ka chhiar fo thin tawh te pawh a ni a. Thufingte bung 15 ah khan chhana nemin thinurna a ti kiang thin, tawng huat thlalai erawh chuan thinurna a chawk tho fo thin a ti. Thinrimna control hi mi tha zawk nihna atana pawimawh em em mai a ni. Kan thinrim chang hian Rei lo te tal ngawi la, thinrim lai tawng chhuah hi na hma lutuk duh loh thleng thleng kan sawi thin. Nang ve kha zawnga kan han intih tawh mai phei chuan maw a dawt kha buaithlak thin. Tin, thinrim control na tana tha deuh mai chu tawngtai in chin a ka sawi tawh ang khan. Tin, a theih chuan kalsan mai a tha thin. Mipa hi chu tlawm kan hreh thin a. Maw tlawm kan hreh thin a, va in hmachhawn kha kan chak thin. Mahse, kal bo daih kalsawn khan thin thil kan thinrimna kan lantir tur kha tam tak kha ah a ti reh ve thin a ni. Chuvang chuanin mahni inthununna hi kan thinrimna kan control theih leh theih lohin a lang thin a. Tin, mi puitling kan nih leh nih loh hi keimahni kan in control theih leh theih lohin a lang ve bawk thin a ni. Awle, mi tha zawk nih theihna tur atana nitina kan tih theih chu a tlawm lam zawk zel thlir hi a ni. Hriat reng tur chu he khawvelah hian a dik reng theih loh, a tih that reng theih bik loh. Chuvang chuan ka fel lo ve, ka tling lo ve a ni tih kan pawm hi tlawmna nun chu a lo ni ve a ni. Philippi bung hnih chang thumah khan heti hian a ti a. Elrel leh inngaihhlut avanga engmah ti lo lovin mitinin inngaitlawm takin mahni ai midang tha zawkah ruat theuh rawh se, a ti a ni. Mi thenkhat chuanin thil hi an tisual ve lo, tisual tisual thei ve lo ang deuh tho hian an awm thin a, eng emaw hlekah pawh khan midangte khan hmu mawh em em a, kan tisual ve thei tih pawm tur maw? Tin chu mai bakah i hriat reng tur chu tlawmna nun chu mitin atang hian zir tur a awm tih hi hriat a tha. I thawhna hmuna a hna hniam ber thawk atang pawh khan zir tur a awm ang. Tin, invenga pare thei ber pawh khan thufing deuh a lo hria ang. Chuvang chuan tlawmna nun hi mi tha zawk nihna kawng a ni, a tlawm zawk nih hram hram hi a tha a ni. Ka tisual palh ve thei tih hriatna hi tlawmna nun chu a ni. Rawngbawltu pawh tisual ve thei lo ang maia engtik lai pawha thiam chang reng tum zawk an nih chuan dik lo. Mi pakhat chu an ti alawm, mi hianin a motor hi an tai ve thei lo reng reng a, Ah, min rawn tai a, min chu ti a ti zel a tawp ah chuan a pa mah ang khan mama i motor hi mi hian tai ve tawh em em sela a ti en tia. Aw khati ang deuh kha thil awm thei a ni. Chuvang chuanin kan thiam lo ve thin tih hi pawm tur. Ngaihdam diltu zawk kan nih a tul chang awm tih te hi hriat ve tur a tha a ni. Tin, ah Luka bung 16 ah khanin chang sawmah khan heti hian a ti a. Tu pawh tlem te chunga rinawm chu tam tak chungah pawh rinawm thin, tu pawh tlem te chunga rinawm loh chu tam tak chungah pawh rinawm lo ang. Mi tha zawk nih theih dan chu tlem te chunga kan rinawm hian a ni. Pawisa nawi min kir sual chang kan va kir ri ngawt te, dawt sawi a kan him maina tur atana thu dik hrilh mai te, tin kan ti sual a ni tih pawm mai te, tin thil kan han sawi a uar deuh tana kan sawi te kha rinawm lohna a ni. A nih anga sawi mai tur thil hi maw? Vawikhat chu an ti alawm, tlangval pan hian nula an riam a, a thianpa kha an fak tak tak mai a, ka thianpa hi maw an pasal tha khawp a, sai pawh sawm a kap tawh a ti a thianpa khan, thianpa pahnih tawk pahnih a ti a ti, khatiang deuh kha thil awm thei a ni, thil reng uar deuh pana sawi chi an awm thei a ni, vawikhat chu. Ahh nula ka rim nula hi kan tlangval ah hian kan rim a chumi tum chuanin khaw danga mi mipa ni khan an rim ve a computer khan an hre tha khawp a tichuanin an thianpa ahh eng nge ni video edit na khawl kha tha lutuk a an fak khawp mai a kei khati lam kha ka lo tuina lam a nih vang khan chu a khawl chu tha a a edit na chu tha hle mai chu chu hardware nge ni software ka tia. A a tha lutuk a maw hardware pawh a ni lo software pawh a ni lo a nuihza thlak duh khawp mai khatiang kha chu awle chuvang chuan thil uar deuh pana sawi te pawh hi a dik lo a ni awle mi tha zawk nih theih dawn a kan tih leh tur pakhata chu hun kan hman hi uluk taka manage thin hi tha a ni Efesi bunga ah khanin Ti hian a lo ziak a, bunga chang 15 ah khanin chuti chiang mi fing lo te anga awm lovin, mi fing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u, ni te hi a that loh avangin remchana lei zel rawh u ti. Ni te a lo that loh avangin remchana lei zel rawh u ti. Heti laia ka Eng nge ni, helai Bible chuan kan han chhiar tak atanga thil pawimawh deuh mai chu thil reng hi kan hun te fing taka hmang tur chuan eng nge ka tih hmasak ber tur priority kan tih kha maw hriat a tha chu chuan mi tha zawk ni turin min siam a ni. Phone ah scroll char char maw titi char char complain ringawt kha ai chuan kan tih tur tha zawk kha ti ila kan hna pawimawh lai zel kha ti hmasa ila hna khek te hi A tha lo ni. Hun hman thiam loh na ni hna khek te hi. Vawiina kan tih tur chu ti zo mai ta ila kha kha a tha ni. Tin, theih chuan chhungkaw bulah hun hmang tam ila, tawngtai tam ila, hna pawh thawk tam ila, rawngbawlna pawh inhmang ila, tin, kan theihnghilh miah lo chu thil hi kan zir reng tur a ni. Engtik lai pawhin kan zir tur a ni. Awle, mi tha zawk nih theihna tur tan chuan lawm thiam a tha. I lawm thiam ang u. Awle, nitin hian Pathian malsawmna che kha ziak chhuak ve thin rawh. Tin, vawiin hun liam ta a i thil zir chhuah pakhat kha ziah chhuah han tum chhin teh. Tin, Pathianin i tawngtaina a chhan te kha hriat tum rawh. Pathiana lawmna hian midangte chunga lawm turin min pui thin. Pathiana lawm thei lo mihringte hian an mihring puite chunga ina an chenpuite lakah an lawm thei lo. Chuvang chuan lawmna thinlung put hi A Pathian thu em em mai ni tih hi hriat a tha khawp mai. Awle, engkim dangain i thinlung veng tha rawh tih kha Bible in a min zirtir dan a ni a. Thinlung ven tha dan chu enge kan en thin hi. Kan en thin te, kan ngaihthlak thin te, kan chhiar thin te, online a kan follow thin te hi kan fimkhur a ngai khawp mai. Awle, vawikhat chu Pastor PL Pastor Elhmasawna hianin a tia, vawikhat chu ti Saituala bialtu pastor a nih laiin Sumo hian ka zin a ti. Chuanin Sumo ah hianin I Johana lar lai khan chhingmi thla an tih hla kha Aizawl atanga ah Keifang inkar kawng tluan mai khan Champhai Sumo khan a kal chho a, Keifang thleng khan a chuang a. Keifang thleng mai khan tuirial atang khan an play chho ta, chhingmi thla an a cham reng mai tih vel amawni khan e. Tah chuan Keifang ah ka chhuk ta ti. Tichuan Keifang atang khanin ah rickshaw ah khan ka chuang phei ta a ti. Tah chuan. Rickshaw chunga ka chuan lai pawh chuan chhing mitthla an ka ti phei vet vet mai a ti lo. Bialtu pastor ber mai khan chhing mitthla an kha ti vet vet ina ka thlen pawh kha chhing mitthla an kha ka lo ti leh thin a ti. Kan thil ngaihthlak te hian kan nun hi a shape thin a ni. Kan thil en te hian. Maw hei tun hnaiah India rama tual thahna rapthlak tak mai Lohagarh Fort ah khanin A pasal hual hi Ketana kha CI khan a nam thla anih khan case a kal mek a. Tah chuan tunlai police ten a case an hmuh mek chu CI khan a hma lawk a Shillong ah khutah Sora hmuna ih hmeichhe pakhat ina maw a pasal ah a bialpa lo nei avanga eng nge ni an thah tak case kha lo en thin a an ti a ni. Chuvang chuan kan thil en te hian kan nuna kaihruai tlat zel mai a ni. Hei crime. Thil te en vak vak hi tha lo tin nupa inkara inrinawm loh chanchin te en vak vak hi tha lo. Aw, kha kan thil en leh kan thil chhiat hian kan nun kha kai hruai tlat mai nih chu. Hei, umm, eng nge ni, America rama sikula te silai keng luta mi pawng kah vak thin te khuan an online an thil en ten han chhui hian khatiang lam khan lo en thin a nih chu. Chuvang chuan alawm, naupang te pawh an naupan a tharum thawhna te mipat hmeichhiatna lam te en tam lo tura mithiam ten an duhna chhan chu an thil en khan an rawn kai hruai thin. Chuvang chuan i thinlung veng tha rawh a tiin i thil en, i thil ngaihthlak online a i follow thin te kha pawimawh a ni. Online a i thil i follow te kha han en ta la, incheina lam ringawt a mi? Aw, nge ni a Pathian thu lam min ti fing thei thil te i follow tur awm a ni. YouTube ah pawh enge ngaihthlak thin, enge i en thin, i en tam lam lam rilru kha i pu thin dawn a ni. Chuvang chuan thinlung veng thatna tur chu thil danga Ven that vak a ni lo, kan thil en, kan thil ngaihthlak, online a kan follow te thian maw kan kawp thin te hi an pawimawh bawk. Thian thenkhat hi chu kan tana tha lo min fah char char tu te an awm ve bawk a ni. Tin, mi tha zawk ni thei tur atana kan tih leh tur pawimawh deuh mai chu Marka bung sawm chang 45 kha kan chhiar lawk teh ang. Marka bung sawm chang 45. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl sak a awm turin a lo kal lo a, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana lo kal a ni zawk a ni tih. Mihring fapa kha mi dangten amah rawng an bâwl sak tuna mi dangte rawngbâwl sak turin a lo kal. Hriat reng tur chu he khawvela kan awm chhung hian mi dangte rawngbâwl saktu tur kan ni ve a ni tih hi hriat a tha khawp mai. Mahse chutah tak chuan pawi deuh chu kan thil tha tih kan hriat lutuk hian mi dang rawngbâwl a ni lo a, Pathian rawngbâwl a pawh a ni lo. Mahni thil tih hriat lutuk hi awm ve a ni aw. Chuvang chuan mi dangina Chawi, min chawimawi lohna tur thil tha te tih fo a tha. Biak nge ni, biak ina kan tih te, in lama kan tih te, Mizo society ah hian a chang chuan thil dik lo lek lek awm chu tute emaw hmeichhe awm tha duh lo deuh chungchang kan han sawi a, thih hunah a thlan kan leihsak lo mai ang tih ang chi tawngkam te kan chhuah lek lek thin. Kan tih tur ni miah lo kha chu tlawmngaihna a ni tawh lo reng. Chuvang chuan kan thil tih hi kan ding lamin a tika vei lamin hre lo ang a, vei lama kan tika ding lamin a hre lo ang. Chumi awmzia chu mahni thil tih hriat lutuk loh hi mi tha zawk nihna a ni. Awle, mi tha zawk ni thei tur chuan nachina ka sawi tawh ang khan ka tisual palh min ngaidam rawh tih tawngkam hi pai ve tur engkimah tisual ve thei lo ang maia awm hi a tha lo. Ka sawi rei lutuk dawn a dawt leh ah chuan thian tha thlang rawh. I thian thlan khan heti lai hian thufing te ah pawh khan lo ziak dim diam tawh a ni aw ah thufing te bung 13 chang 20 ah khanin tih hian a ti a mifing pawl la i lo fing anga mi a i pawl erawh chuan hrehawm tuar phah a ni ang mifing bulah awm la i fing mai ang a ti mi a bula i awm erawh chuan i a mai ang tihna ang vel a ni a. Chutah chuan thil pawimawh deuh mai chu tuna ka thian kawm mek ten rinna lamah ka rinna chak turin min fuih phur em? A nih tuna ka ka thian kawm mek te ka kawm hian mi rel ka hra chawt em? Kan inkawm khawm hian midang chhiatna kan rel nge? Maw? He tuna ka thian kawm mek hian Isua Krista lam hnaih turin min hruai em? He zawhna hi zawh tur. Thian thenkhat te chu zu kan inphahna te, thian thenkhat chu kan ui re phahna te, thian thenkhat chu mi kan relna te a ni daih mai a ni. Chuvang chuan thian thlang fimkhur a, thian tha bul awm rawh. Chu chu mi tha zawk ni thein tur tan pawimawh em em mai a ni. Awle, mi tha zawk ni tura pawimawh deuh chu thawh rim hi a ni. Midang kuta innghah vek lo tur, zirlai kan nih chuan ai nasa zawkin zir tur, lo neitu kan nih chuan ai nasain zir eng nge ni thuriltu kan nih pawn a hma aia eng nge ni Thusawitu tha zawk kha neih kan tum tur a ni. Chumi awmzia chu kan thawk rim tur a ni. Thawh rim loh chuan he khawvel hian engmah a tih tak tak theih loh. Doctor te thawh rim zia te hi ka ngaihtuah thin a, doctor hlawhtling tak tak an tih te an daily routine hi ka ngaihtuah thin a, zingah ka fate tet laia pediatric hemi naupang doctor kan pan thin te kha zing dar ruk velah khan han kal tan a, ni pawh khami velah an rawn kal tan a, a chang chuan dar kua vel thleng ten clinic ah an thu a, tah chuan chumi zawh an damdawiin thawhna an va kal a, ward an va fang ta a, chutah tlaiah clinic ah an thu leh a, zan dar riat thleng te chang chuan an awm leh ta, an thawk rim a ni tih hi a lang ngawih ngawih mai a ni. Thawk rim loh a hlawhtlin tum ringawt chu a tawpah damdawi tawlh ah te Maw smuggling ah te, eiruk ah te an lut thin. Thawh rim ngei ngei tur hi ni tawp mai ni. A Pathian thu thawk rim lo a, neih ve teuh tum hian thil dik lo min tih tir thin a ni. Mi tha zawk nih theihna tur atana pawimawh deuh ka tih pakhat leh chu, i rinna kha midangte hnenah hrilh ve thin rawh. I Pathian, i rin Pathiana kha hrilh ve thin rawh. Pathian kan rin hi midangte hnen hrilh ve thin tur a ni. Mahse midang va judge lovin, Awle, point 2 khat leh chiah kan sawi leh lawk tih ang. Mi tha zawk ni thei tur atana pawimawh deuh mai chu ni kan hman tawp a lo thlenah hian, kan mut hma hian, vawiinah khan Pathian ka chawi mawi em? Tu emaw tih nat ka nei em? A nih leh midangte hnenah thil tha tih ve ka nei em? Naktukah engtinge tha zawkin ka nun thei ang? Kha zawhna kha inzawt thin ang che. Awle, a tawp berah chuan Galatia bunga chang 22 chhoah khan thlarau rah kan hmu a. Khang thlarau rah thil te kha pawimawh em em mai ni. Thlarau vah ka awm em tih hi inzawt thin ang che. Chuvang chuan i daily routine ni tina i tih te kha Pathian lam i hawi theihna tur leh mi tha zawk i nih theihna tur atan nung thin la mi tha zawk i rawn ni dawn a ni. Mi tha zawk nihna hi duhthlanna a innghat. Vawiinah A tha zawngin ka nung dawn nge tha zawng loin ka nung dawn? Kha mi te kha mi tha zawng nih leh nih lohna mai chu ni. Lalpan mi tha zawng ni thei turin malsawm vek cheu rawh se. Amen.